Exodus bungsom pasari lungpuya ta tui tin Israel tha te pungkhom ho zong chu sin thlale rata an chuak le a lalpa thu pe kangin ria bi nei thlia riakin refidima anin khuara amai ro chuta chuan mi puite in tur tui a om talova chu wangin mi puite chuan mau sia chu an beita a tuin tur min pero an tia tin mau sian an hnena enga tinge mi bei mai eng wangin nge lalpa in fia ni atia chuta chuan mi puite chu tui halin an omania ti chuan mi puite chu mo sia chunga an phun noya eng wangin nge kan fanau tele kan ran tenen hian tui hala ti hlum turin ai kupta ata min hruai chuani an tia tin mo sian heng mi pui ho te hi eng tin nge ka tiang lunga mi den hlum hial po an du om hi ti in lalpa chu awa tin lalpan mo sia hna mi pui ho malama kalangin Israel tha te upa ho then khat hruai veang che tin itiang mana lui i vuak na khakeng langin kalro ngai te horepa lungpui chunga son i ma kalo dinganga tin lungpui chu i han vuanga ti chuan mi puite in tur tui chu alo luang chuak mayang atia tin mausian Israel tha te upa ho mit muwa chuan chu tiang chuan han tia chumi hmun minga chuan masale meriba avua Israel tha ten an be awang le kan zinga hian lalpa chu om nge mo om lo le tia lalpa chu an fia wangin amale khau ne na in be tin refidim huna chuan amale khawin Israel ho chu an don beita a chu ti chuan mosian Joshua hne na kan zinga mi hi thlang chuakla amale khaw hi va be ro ukhai naktu ka tlang chiba khian pathian tiang kingin kalo dinga nge atia ti chuan mosian a hne na asoyang chuan Joshua chuan atia amale khaw chu ava beita a tin mosia le arona le hura chu tlang chipa an han lona tin heti hian a mosia na bana pharvele Israel ho te chuan an hne thina apan alak thak vele amalek ho te chu an chak thina nima sila mosia ban te chu alo kham ta a ti chuan lung an la a abula chuan an da a chuta chuan athuta a tin arona le hura chuan akut chu an tom sakta a pakhatin le lam adoma pakhatin ale lam adoma chuti chuan ni tlak thlengin akut te chu aum ngain a om tatlata tin Joshua chuan amalekale a ho te chu khandei hriamin atu dolta a tin lalpan mosia hna hemi thu hi hriat rengatan le khabua ziakla Joshua hriata soi chuak thinang che van hnuaya hian amalek ho hi an om ti po hriat lo khopin kati chimi thlau done atia tin mosian mai chama siama aminga chuan Jehovah nisi avua lalpan sia chamta lalpan chuan om chung zong chuan amalek ho chu adawang atia athu thiang hlim kan chiarte ngai thatu te tan lalpan malsom ro se amen